Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East, Contact Number, 9612 507 530. Awle, thlirtute RC Official Channel ah chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei zan inah hian hmaan atanga ka lo beisei tawh, mahse ka puitlin hleih theih loh tlangval Lalrinawma, Awmtea, ka channel ah hian kawm hunna hun remchang hi awm thei se ka tia ka ve ka ve tawh a, amaherawh chu hun remchang kan nei hlei thei lo a, Pathianin zan inah hun tha min pe hlauh hi ka lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa ni ta sela. Tichuanin kan channel te in lo la thlir ngai lo emaw, i lo la subscribe lo te anih chuan khawngaih takin thlirtute kan channel te min lo subscribe a, min like te kha min lo pe zel turin ka han sawm nawn leh chu ni ta sela a tha awm e. Tichuan kan sawi tak ang khan hei ka ding lamah hianin Awmtea leh a thianpa kha khawngaihin Ramthara Ramthara aw zan inah hian biang biakna tawi te kan han nei dawn a, a tawi lo thei a sei thei bawk a, engpawh ni ta se Awmtea hmasa bera kan zawh duh te chu maw I hriselna tha em ti daih teng? Pathian zarah a tha. Aw, hriselna tha. Lai chu aw, ka damsam lai ni. Aw, damsam lai kha pawimawh. Aw, ka hrisel tha e. Aw, a nih chu. Tichuanin a nih leh hei kan ramah i ti mai ang, mi tam takin an lo hriat dan te chu zawlnei awm te a tih kha nia. Zawlnei hi i ni, i inti chiah em nge khalai kha khawngaih min sawi fiah phawt teh. E, zawlnei chu ka la inti ngai lo va. Aw. Ka sawi fo thin angin Pathian Tirh tura chhia hlawh tur atana inpe tawp ka ni. A nih chu. Mi phuah che ni deuh ber a ni maw? Nia, mi in min phuah a. Kan awm danah hian mi in ang min lo ti ve pawh ni mahna. A ni maithei. Nia, tlema han hrilh lawk thei deuh chu zawl nei hi kan put tir zel mai tawh rawh. Nia, zel mai tawh. Ni e. Tichuanin i hei channel dangah chuan i sawi fo tawh tho a, amaherawh chu kan channel ah hian vawikhat kan inkawm na a nia. Chuvang chuan I pian leh murna leh chhungkaw chanchin leh in unau te pawh kha min han hrilh hmasa ta la. Aw. I unau hi panga kan nia, chuan ka nu leh ka pa nen kan vaiin kan unau leh ka nu leh ka pa nen chhungkua member pasarih kan nia. Tunah hian kan u fapa kan bulah awm a, kan vaiin pariat ang kan nih tawh chu. Tichuan kei hi unau zinga a naupang ber ka ni a, Tichuan, ka nu leh ka pa pawn la dam tha a, kan la dam kim a kan unau pawh Pathian zar a. Tichuanin ka nu hi zirtirtu, Primary School two ah hian zirtirtu nia, ka pa hi sipai a ni thin a, mahse tunah chuan a bang tawh a. Tichuanin ka u chiah ka u hriati nen hian hei tuna ka thianpa kan pathumin nih chu Pathianin Ephraim Noodles Factory min pe a, chumi chu kan enkawl a, tichuanin ka u Hriati u leh chiah hi tlangval a la awm bawk a, tichuan ani in kan khaw lamah insakna bungraw lam vel a nei bawk a. Tiang chu kan ni tlang a, Pathian zara pawh kan la dam tha a, Samlukhai khaw chhuak kan ni. A nih chu. Tichuanin tunlaiah kan ramah thuthlung tih hi kan sawi lar em em mai a, Enge awmzia tak hi Zoram mipuite hian kan la hre lo mai thei a, a hming erawh kan sawi ngun si a, khalai kha thuthlung awmzia hi han sawi fiah phawt mai teh. E, aw nia, thuthlung hi tun hma atangin thuthlung han tih deuh chuan i pawl chhuak rawngkai emaw, kal sual rawngkai tawngkam an hmang a, an ngei thei lo nghal ringawt zel mai a. Amaherawh chu thuthlung hi kan Bible ah hian thuthlung hlui leh thuthlung thar a nia. Bible hi thuthlung bu a ni tawp a, tichuan thuthlung hi Pathian thu sawina a ni daih a ni. Chuvang chuanin miin thuthlung an sawi hian Bible pawh hi thuthlung thar leh thuthlung hlui a ni tih kan hriat a ngai a. Tichuanin entir nan mi an inneih dawn a, nupa thuthlung an tia. Chuanin an intiam kam thin a ni. Tichuan a nupui hnenah i bawrhsawm lai leh i hrisel loh lai ber pawhin tiin thu an tiam thin. Chu chu thuthlung awmzia a ni, thu an thlung dun. Chutiang chuan kan Bible-ah hianin Pathianin a mi Israel-te hnenah khan i ram ka pe, Abrahama hnenah khan ram ka pek tur che lamah chuan kal rawh a ti a, I thlah te chu chung lam arsi leh ṭiau vei vu zat a ti. Chu chu Pathianin Abraham hnenah thu a zuk thlung ta a ni. Chutiang chuan Israel ho hnenah khanin i ram ka pe dawn che u a ti a, i Pathianin thu a tiam a, thu a thlung. Chuvang chuan in ram a che dawn, ka hrem dawn che u a ti a, a ram ram chu chu ram thuthlung a ni deuh mai a. Chutiang chuan vawiin nia kan rama zawlnei an tih te, tlangau leh Pathian thusawi ten thuthlung an tih tam tak kan sawi hi Pathianin kan ram leh hnamah hian ram in ram hi ka din thar anga, in sal tahna atangin in ram hi ka la chhuak dawn a ni tiin Pathianin thu a tiam a. Chu chu ram thuthlung a ni mai a. Awlsam zawngin kan sawi ang e. Tichuan hnam kan tih chuan, hnam thuthlung kan tih chuan ram a awm, ram a awm a, ram a awm a, hnam an awm loh chuan ram kha engmah a ni lo. Chuvang chuanin Lal Isua'n engtin nge tih i rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih te, tichuanin ram a din tur thu leh hnam a din tur thu a ziak a ni. Chuvang chuan a hnam te kha ka din thar leh chunga khawvelah hian eng turin ka chhi chhuak leh dawn cheu a ni, ka hnam te ka kai harh leh dawn chu tia a hnam te chungchangah thu a thlung a, chu chu hnam thuthlung a ni leh mai a. Chuvang chuan thuthlung awmzia chu Pathianin a mite hnena thu a tiam a, enge a lo tiam lo thleng tur a lo ka sawi thi aw ti khan aw a lo buatsaihna thu lo tiam a kha. Aw a dik chiah. Khalai kha kan zawhna chhan leh zual bik te chu entir nanin a mimal leh Pathian inkarah thuthlunna te pawh a awm ang a. A awm ang a. Tah tak chuanin kan sawi duh laia chu Zoram leh Pathian kan inkar thuthlunna kha tih kha chhunzawm ta ila thain ka hria a. Pathianin kan ram tana thuthlung min pek a chu tih lai kha nih chu. Pathianin kan ram tana thuthlung min pek a chu i kan mi hmasa te hnen atangah leh Bible atangin lo ni ta sela i keini chu i Pathian avang zawkin Israel hnam mah Lalpan min thlang Israel hnam tur atana koh kan ni tiin Pathian min pe a chuvang chuan Israel hnam boruak ang zawng khan keimah chuan a kal a ni. Chumi awmziah chuanin kan ram hi Pathianin A hmun tinah Israel Ephraim te kha hmun tinah an tla darh a, hmun tinah an vak bo va, an vak darh a ni. In va luah tur ram chu tlang ram te leh ruam ram te a ni ang a ti a. Chuvang chuanin chu Israel hnam bo Pathian hnam thlan te kan ni a, chu hnam bo chu kan vak kan vak a, China te kan awm a, China atangin thlang kan tla a, he ramah hian kan lut a ni. Chu chu Pathianin a tirin In va luah tur ram chu tlang ruam te a ni ang a, tlang ram te a ni ang a, tichuanin khawvelah hian ka din thar dawn cheu a ni. Ka thu te chu in thinlung phekah ka dah ang, ka ziak ang tih ten Pathianin a mi Israel fate nen a thu a lo tiam thin a ni. Chutiang chiah chuan vawiin ni ah pawh hianin Pathianin he kan ram leh hnam hi India lak atangin kan ram hi min independent tir a tum a ni tih hi i A mite hnenah leh keimah hnenah ngei pawh min hriattir a. Chuvang chuanin, in saltanna ta Israel fate Aigupta ram atanga an saltan a hruai chhuak ang khan, kan ram hi a saltanna ta Lalpan min hruai chhuak dawn a ni tiin he kan ram hi i min hriattir a ni. Chu chu i ka sawi duh Hmasak leh lawk chu i Zoram a awm lo kan lo ti ni mai thei a, Bible ah a inziak lo kan ti ni mai thei a, tichuanin amaherawh chu Pathian thu hi a ril a, i Chanchin Tha Johana ziakah khan ti hian a inziak a, a bung tawp ber chang tawp lamah khan i Pathian thu hi a tam lutuk ka ziak seng lo va ti ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Pathianin a A ziah sen lova awm si. Mahse, an in thinlung phekah te ka thu te chu ka dah ang a tihna zawn a, i Pathianin an thinlunga Pathianin a hriattirna thu pawh hi a awm ve tho va tih hi ka sawi tel duh bawk a. Chuvang chuan he India lak atanga kan ram zalenna tur thu hi a awm lo, a inziak lo pawh kan lo ti ni mai thei. Amaherawh chu Israel fate Aigupta ram atang a hruai chhuak ang khan he ram pawh hi Lalpan a hruai chhuak ang a, a independent tir dawn a ni tih kha Lalpan kan ram chung thua a thuthlunna i a tiam a kha keimah chuan chu chu a rawn awm dan a ni. E, fiah viau mai. Khalaia kha nia kan zawhna chhan a che kha hre fiah lo kan awmin ka ring a. I chuvang chuanin Zawhna tam tak awm thei thil a nih vangin kan zawt fiah hmasa che ni ta sela. Tichuanin a bak kha chu kan la sawi chhunzawm tur a ngai ila. Kan peng leh daih anga nangmah bika hi i naupan lai a ni emaw engtin a tam tak chuan ka naupan laiin chumi kha mi chuan Pathian mi ni turin emaw khatiang khatiang tur chuan min hlan tih hi awm thin a ni. Chu chu i naupan lai niin emaw i puitlin tawh hnu pawh ni se khati ang chia voh bikna ang kha i nei em nangmah hian? Aw nei ve e. Aw khalai khan min hrilh lawk teh. E. I ka nu hi ti daih ila ka nu hi i Pathian mi tun hma a thlarau in a lo hrual ve thin a nia. I kan ram chhiat tur te pawh a lo hmu ve thin a, kan ram leihlawng hausakna inphum ru te pawh i lo hmu ve a, i tianga Pathian in a hrual mi ten chhu tha lo an ti hial ang chi a. Ka nu hi a lo hrual in ta a ni. Tichuanin chumi ah chuan ka nu kha kum te an lo upa a, ti hian i enge an taksa chak lo chhunzawmna te pawhin a lo awm ve. Khami ah khan Lalmi ten a nu boruak zawng zawng hi a fapa hian a chhunzawm dawn tih te. Tichuanin biakina kan inkhawm a naupang te kan ka nu ten min kaih det det lai hian mihlim thenkhat te biakin an lut thei lo va. Tichuanin Hei kan lu chungah kut an nghat a, he mite naupang hi ni Lalpan a la hmang dawn, Pathianin Zoramah hian a la tar chhuak dawn a ni tia Pathianin a lo ti a, hriak min thih ordain ang chi te hi ka tawng ve nasa, a tlangpui ka sawi a ni. Aw aw a nih chu. I nu, i nu atangin nangmah ah maw a thlah te an tih ang deuh khan i nu i nu tanga i lo chhawm tawh a ni tihna a nih chu ber. Tichuanin a nih leh kan zawh leh duh chu tak khanin zawh nei awm te a tia an sawi lar i ni ta a. Pathian hian a koh chhuah chhan che dan che i ti mai ang. Hemi zawl nei ang in ti lo a ni mai thei. Mahse min zawl nei tur anga an ngaih theihna tur che a Pathian a koh chhuah chhan che kha a bul lai atang khan min hrilh chho ta la. Chuan chumi zawh khawi khawiah nge Pathian a lo hruai tawh che engti turin nge a lo tirh tawh che tih te ni ta se. Tin, chumi i sawi tel theih chuanin chunga tun huna Pathianin eng nge niang i lo sawi lawk a thlen tir tawh, a thlen tir dik tawh te kha chhunzawm theih phei chuan a lawmawm ang a ti khanin in kal chho chhin dawn tiang aw. Pathianin a min hruai chhoh tan tirhna hi kum 2017, September ni 27 tlai dar thum vel atangin tih danglamin ka awm a. Samlukhai tawngtai tlang chu a hrang thin an tia ka tih hun lai khan nu patling nutling ho an tawngtai pawh hianin hei an hlau thin a nih chu mi tam tak chu. Chung lai chuanin chu tawngtaina chu ka han en ve teh ang ka ti en tur ringawt a kal ka nia. Mahse ka ti en tura kal kha ka lut a ka tawngtai ta. Chuta tang chuan ka tawngtai kha ka tawp thei ta lova i Tlai dar thum vel khaw en laia kal kha tlai chaw ei lovin ka tlang ta a ni. Zan zan thleng ka tawngtai tlang ka tawp thei lo va, chuta tang chuan Pathian min buan chho ta a. Tichuan he tlang au ram te, hemi ram hi ka au dawn reng reng te hi ka inhre lo chung lai chuan. Tichuan kan khuaa naupang ho ka hruai khawm a, an rawn kal khawm a, khawlaiah te hian kan au thin a ni kum 12 bawr vel ka nih lai khan. Tichuan hun a rawn kal chho va, hriattirna hi ka neih tanna ber chu I pawl sarih ka nih vel laiin ka hria a, ka nu hianin zan kan lehkha zir lai hian a damdawi dahna hi a hre lo va. Tichuan a damdawi dahna hi a hre lo va, a hriat loh thu a sawi kha ka lehkha zirna hi ka kun a, ka tawngtai a. Ka tawngtai hi ka nu damdawi awmna hi Ka hmaah hian ka hmu tawp mai nih chu tukverh an lo tukverh kan tih i thingrem a hawn a sirah hian a awm tih a ka va hmu ni ka thutna ka zehkha zirna atang hian chuta tang chuan hriatna ka nei tih ka inhre tan a ni. Tichuanin ka nu ka tawngtai a i damdawi chu thingrem sirah khan a awm ka ti chuan ka nu chuan awi awm lo e mai a min ti a keimah chu ka lehkha zirna atang chuan ka va kal a pindanah chuan ka va lut a ka va hawng a a lo awm a nih chu. Chuanin a mak hi ka ti lutuk a, ka nu bulah chuan ka kal a, ka nu hei awm tak tak a ni mak lutuk a ti a, nangma dah a niang, i hre sa a niang min ti. Kha ka chu naupang te kan la ni bawk si, class seven pawl sarih vel chauh kan la ni a, ka nu tan kha chuanin a awihawm lo a ni. Aw, chuanin khat atang khan hriatna ka nei tan tih ka inhre thei a, mahse hetiang ang hian ka awm dawn tih pawh ka la hre thleng lo. Tichuanin Enge heti kohna i au chantir zawhna a ni bawk a, tlem ka sawi zau deuh bawk a nih chu. Tichuan naupang ho reng a reng hi kan inah aw tawngtai tlangah te kan tawngtai tlai school ban nah te hian kan kal khawm a chhunah te Pathian avanga rawng ka bawl lai khanin i ei tiang hi school lah mi hlim awm tih te hian duh vak lova zirtirtu thenkhat chuan maw amaherawhchu Lunch break angah te pawh hian chaw ei lovin tlangah kalin ka tawngtai thin a. Tikhanin lunch break ah pawh chaw ei lovin hmun fianrial ka zawng ka school kal nain tawngtaiin hun ka hmang thin. Chuan school zawng zawng an haw pawh hian school banah tawngtai falin ka awm hnufual thin a ni, school compound velah khan. Tichuanin naupang ho ka tawngtai puite ho thin khi ka tawngtai thin a, tah chuanin mi huan a thei an lawh ruk ang mai mai, aw kan naupang level mil ang zel khan ka tawngtai khan thil kha a rawn awm thin ta, chuta chang chuanin chumi ka naupan lai chuan Lalpan i mipui tam tak hma ka ding thin te, chuanin Zoramin a min la hria te i. L i U i mi hriata TV cable media min interview lai te hi ka hmu thin a ni ka naupan lai chuan chung pawh chu ka thiante i Republic a mite ka hrilh nghe nghe a. Chutiang chu ka hmu thin a, Lalpan Zoramah hian min la tar chhuak ang a, i Lalpan Zoramah hian mi hriatin interview te ka la hmachhawn dawn ni, interview pawh hi ka hmachhawn ka hmachhawn tawh mai ni Lalpa vang khan. Tichuan khat atang khan ka awm chho tan a, tah chuan Presbyterian mi leh sa ruhkawl kal a nia. I Ram tlang au an rawn kal a tiin ka u thusawi tura mi an rawn sawm pawh ka u hi ngaithla ve tura an rawn sawm pawn ram tlang au tih chuan Presbyterian Synod chhum hmin ang kha ka lo ni ve thin si a, kal sual ka lo ti ve thin a ni. Ka u Hriati hi ram tlang au te thusawi ngaithla tura an sawm pawn ka phal ngai lo, ka la ngai lo, zirtirna dik lo, pawl pel, kohhran ram pel ka ti thin a ni. Ti khawp chuanin ka nun kha a awm ve thin a, Pastor chhawna inlana te hi chhiar rawh an ti thin a, ka duh ngai lo. I do hle a ni maw? Aw, ka duh ngai lo. Hrim hrim a, amaherawh chu hun a rawn kal chho va, Mak tak mai hian i kan ram chhiatna tur thu hmuh tirin ka awm ta tlat mai ni. Tumkhat chu zanah hianin kan inah Samlukhai kan ina kan awm lai hian ka mu a, TV ka en a. Chuta TV ka en lai chuan ka fapa inti thianghlim rawh tih hi min rawn bia a. Inti thianghlim dan pawh ka hre lova, ka rilru a la naupang a, I engmah khatiang kha ka la hrethiam zau lo. Tichuan ka kut ka sil fai a, kha kha intih thianghlimna ni turah ka ngai tawp. Chuanin rawm i puan var i tawel var thar hlak hi ka kut hruk fai nan ka hmang a, tichuan ka tawngtai a. Ka tawngtai hi thawk leh khatah hian boruak, Mizoram chung boruak hian ka lo awm ni berin ka inhria. Tichuanin khawthlang lam mi han hawi tir a, sakawlh a lo chhuak tur mi hmuh tir a. Chu sakawlh chuan India hmarchhak lam hi a rawn kawk a, kan ram te hi a rawn chim ta hum hum mai a, kan ram chuan thimin a rawn bawm ta a ni. Tichuan Lalpa innghat a tawngtai Lalpa innghat te chiah chhan him an awm lai hi ka hmu ta a. Tichuanin van atangin vantirhkoh a lo thlawk chho va, ka mite chhan him rawh tiin Aw in vantirhkoh chu thu rawn pe a, tichuanin Lalpa innghat tlat te chiah chu hmun atang chuan an lo chhuak ta a ni. Kha mi kha Samlukhaia ka awm laia mi hmuh tir a nia. Tichuanin Aizawlah lehkha zir turin Paul Riat kan ni chho ve tan a, lehkha zir turin phei a ngai ta a. Tichuan ka thil hmuh tir che puan dar a hun ta tih ang hian keimah hian a awm a ni. Tichuan chu ka thil hmuh chu Zorama chhiat tur chu ka puang chho tan. Tichuan khatah khan Zawlnei ram boruak ka ni tih pawh ka hrethiam chuang lo. Ram thuthlung a ni tih pawh ka hre chuang lo. Engmah kha ka hre lo. Ka hmu a ka sawi ve tawp. Awmte chuan ram thuthlung a av an te lo kal hmasa tawh te ho khan ram thuthlung chu ka hre chuang lo va. Ka hmu a, min hmuh tir a ka au ve tawp a ni mai. Tichuan khatiang khan hun a rawn awm chho ta a. Khat atang khan ka au chho va, Lalpan min hrual chho va, mahse chutah pawh chuan synod deuh tho kal a ni. Ka zin velna ah pawh hianin i biak inah ka lut hmasa kher zel tiang kha ka ni ta maw? Thiang ang deuha ka ni chho ve zel a. Tichuan khatiang khan mi rawn hrual chho hret hret a, Pathianin thil min hmuh tir chho hret hret a, min hmuh tir a kha i mi tam tak kal hmasa tawh te an sual ka va tihna ni lovin, An tih ngam lo avangin an tawp thin tih hi ka lo hre thin. Chuvah chuan Lalpa ti tura min tih apiang hlen zel thei turin min ti chak rawh tih hian ka naupan atang hian ka dil thin a ni. Chawlhsan ka duh lo ka ti thin a ni. Tichuanin chutiang chuan boruak ka lo chhuak ta a, tikhan ka hriat lovin Lalpan min khawih hret hret a, min khawih hret hret a, tun dinhmun hi ka lo thleng chho ta a ni. Tichuanin Lalpana i min tih tir a, i min tih tir rah hianin Lalpa avang zawkin Lalpan tih tur min pek hi ama'n min tih hlawhtlin tir deuh vek a ti mai ang. Chapo thil ni lo se Lalpa ropui nan amah vang vek a nia. Chuta mahse ka tih ngam loh chu Saiha piah lungzarh tum an tih Tlangpui khua Sele a rawn chhuah hman kum a rawn lar vak a, khami kha Lalpan hmu turin min ti a, i ka va kal kha pawh kha sawi zau ka chak a mahse nakinah khan ka sawi ang. Tichuanin kha kha a bulah chul a va kawm ka ngai a, kha kha ka ngam lo va. Chul a va kawm a. Aw amah kha va titi pui. E Sele chu maw? Aw. Chu ka sawi chhunzawm nghal mai dawn mi. Kha kha i chu chu i Israel Pathian hnam thlan. Kan Ephraim hnam te kan nihna min hriattirna a ni ta a ni. Hmaan atangin kan hun hmasa atangin Pu Buanga te ho te leh kan missionary te leh mi tam takin Israel kan nihna an lo sawi thin a, an sawi mai piah lamah Lalpan min hriattirna ka sawi ang a. Tum khat kha kha sele kan hre vek ang a, i tlangpui lungzal tum Mizo sele a rawn chhuak a an ti a, an kah hlum tak a kha. Khami kha i Lalpan Bible ah hianin ti hian a ziak a, Pathian ropuina chu sele chalki ang a ni a ti a ni. Pathian ropuina sele chalki ang a ni tia Pathian ropuina kha sele khan a tehkhin a nih chu Bible hian. Tichuanin Bible in sele a tehkhin a, chuan Ephraim chhinchhiahna hi i sebawng khatiang sele lam chi chhinchhiahna kha a ni tel bawk a ni. Tichuan khata Mizoramah thawm ri hat khawpa a rawn chhuah khan a lian tha mai sia. Pathian ropuina chu sela chalki ang a ni a tih avangin Pathian inpuanna a ni tih ka hre ta a ni. Hriat tih hriatna hi keimahin a lo awm. Tichuanin ka tawngtai ta a, i Mizoramah a rawn tla deuh reng tawh a, mahse a rawn tla tawp lam hnaihah tawh khan a ni ta. Tichuanin Keimah hianin hriattirna ka dawng ta a, he sele hi va kawm rawh. Amah hian thu ka sawi a ni. Hnamte hnenah ka rawn tir a ni, mi rawn ti ta a ni. Tichuanin, He Lalpa aw le ka ti a, Aizawl atang hian niin ka hria. Sele hmu tur chuan ka tlan phei a. Lawngtlai piah Saikah sawn crusade ka nei tawh Lairam Isua Krista Baptist Kohhranah sawn. Chutah chuanin ka riak a, ka direct tlang lo va nih chu. Tichuan ka riak a, zanah khanin Saiha ami I Pathlana te kha ka han phone a, Pathlan, hei tlangpuiah hianin sele kha rawn hmuh a ngai a, i rawn kawm a ngai a ka ti a, Saika atang chuan ka han phone a ka hrilh a ni. Tichuan Pathlana chuan tlangpuia mi, tlangpuiah khan bawng ho nen an tla thin a, tlangpuia mi Lairam Isua Krista Baptist Kohhran tho Upa Laltinkhuma chumi chu han phone ta. Chuan Upa Laltinkhuma chuanin, E Pathan, sele hi thla khat chuang a rawn haw tawh lo va, bawng nen a rawn haw ngai mang tawh hleinem tiin an lo hrilh. Tichuan ka thu dawnnaah khan Lalpan va kal rawh min ti sia, mahse ramhnuaiah an awm daih tawh bawk si, an rawn haw tawh ngai lo bawng nen an ti bawk si. Tichuan mahse ka tawngtai a Saika ah chuan Lalpa hmu turin min tir a, ka kal tho vang ka ti. Awm lo pawh nise ka kal dawn i thu awiin ka ti, ka kal lui ngat. Saiha kan thleng ta inleng hrang hrang te kha an rawn kal a. Tichuan kan inkawm a, zan an haw darh ta zan dar 11 ah an han phone leh a an rawn haw lo an ti. Room ah ka lut a ka tawngtai ta a ni. Aw Lalpa, lei leh van siamtu, Pathian ropuina chu sela chalki ang i ni i ti a. Israel hnam te hi i tar chhuak dawn a ni tih entirna turin chu sele chu kan ramah hian a rawn tla lut tawh a. Vawiin hmu turin min tir a mahse a rawn lut ramah a awm daih an ti si. Tunah Saiha kan awm tawh, Saiha tang khan tlangpui chu KM 10 vel chauh a ni tawh. Tichuan kawng a tha a tlan chhung a rei lo bawk. A rawn haw si lo engtin nge ni dawn ka ti. Tichuanin room chhungah chuan ka au ta a ni. Chuanin kan pi pu te hnehna hla do cham ang hi ka cham ta a, hnehna hla do kan tih hei hnehna ral lam hla ang a ho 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 tih khan tawngtai room ah khan hnehna lam ang khan ka lam a ni Pathian chawi mawi khan ho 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 Lalpa ka chawi mawi che ho ho he ho ka ti tin ka lam ta room ah chuan ka au a ni aw nangni Lalpa van tirh koh te u sele vengtu van tirh koh te u Lal Isua Krista hmingin thu ka pe e. Sele inkawl lai in ven mek a kha a tlatna atangin rawn hruai haw rawh u tiin room atang chuan ka au ta a ni. Chu chu min hriatpui. Ka au ta rawn haw rawh u, Lalpa rawn haw ti rawh. Tunah hian min koh chhan sele hi rawn ko haw rawh le. Zan dar 10 vel darkar khat chuang ka tawngtai ka bei a ni. Hei lam nen hnehna beih nen maw. Tichuan rawn haw rawh se, vantirhkoh te u rawn kai haw rawh u an ti ta. Tichuanin kan mu kha zing dar hnih nge dar thum velah Pathlana chu Upa Laltinkhuma chuan a rawn phone ta a ni. A rawn phone harh ta a. Pathlan a mak lutu, hei Sele leh Bawng ho an rawn haw nawlh mai a ti. A mak ka ti dan chu chu Upa Laltinkhum pawn a hria a, Pathlana pawn a hria. Min hriatpuitu evidence an awm zel. Tichuanin a mak kha kan ti lutuk a, E awle kan ti a, zing dar nga velah kan tho nghal, kan tlan chho ta a ni. Tichuanin kan tlan chho a sele chu ka han hmu ta, e a len a len dan chu maw a sek bawk si. Tichuanin room ah i upa Laltinkhuma te inah chuan chu upa anih chu i kan lut ta a, tichuanin kan chhu kan chhuak ka va chhuak a, heta thingpui te an in an lo bawng ho nen khan an tla an bawk a ni, ka va kal a ni. A. I a mihring hei motor bike ti thum vak vak te khan in hrosa thin a, a phin thin a nih kha. Tichuan ka va kal a, a lian bawk sia. Pu Chawngkhup ang khan ka a ngam em em bik bawk si lo va, ka rilru a harh fim bawk si. Tichuanin i step a lo kawngpui atang chuan ka han en a, aw sele ka kawm duh che bawk sia, ka hlau che bawk si ka ti. Tichuan Upa Laltinkhuma te inah chuanin kan lut leh a, tichuan thingpui ka va in a ni. Tichuan Pathlan tawngtai phawt ang u ka ti a. Tawngtai nakinah khami kha a awmzia Lalpan min hrilhfiahna ka sawi dawn ta. Tichuanin tawngtai phawt ang u ka ti a, kan tawngtai a, Samlukhai atangin Chhante leh keimah kan kal a, sawtah Pathlanan min tawiawm a. Tichuanin tawngtai in tawngtaina an tlang hi kraws an phun a, chumi kan thlen in atang chuan hei kraws kha hian a han lan tlang nghal vek. Chuanin Tawngtaina tlang kan pan chho kha Sele kha bawng ho nena an tlatna hmun atangin amah chauhin a rawn chhuk thla a. Tichuan keini tlangah kan chho a, a rawn chhuk thla a, bike in kan kal a. Upa Leltinkhum te inah chuan bike chu kan dah, ka bike a kha a kal hual ta a ni. Ka bike a kha a kal hual a, chuan Pathlana khan en rawh en rawh awm te khu a ti a, a kal hual a. Chuanin awmzia kha a awm a ni tih kha ka hre si. Tichuan tin a kal hual ta a, a kal hual kha a rawn hawi chho va kan awmna lam hi bu a ti ama sele hram ang deuh khan a rawn bu ruah a ruah mai nih chu. Tichuanin a rawn hawi chho va kan awmna lam tlang kha a rawn dak char char a, ka bike hi a kal hual a. Tichuan a rawn dak a, chuanin kan en thin. Kawm kha a tul ber a, mahse Ka ngam si lo peh hel kual khan tawngtai te ka rawt vel thin ti khan ka ngam si lo kha. A lo koh che chu ni tihna a nih mai hmel Aw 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 tichuan kan hawi thla kan tawngtai zo hi kan tawngtai zo hi keimahni tawngtaina tlang lam hawiin kan tawngtai chhung zawng hi rawn hawi. Tian kan chhuk thla a kan chhuk thla lam leh kha kan zuk kan zuk hmu ni rawn hawi hi mahse ka ding a kan ding a kawng laklawh ah hian chuanin min lo en reng a kan ding kha a inher ta a Bawng awmna lamah chuan chho leh a tum a, chho leh a tum kha thian a rawn hawi let leh a, keini kan chhuk thla a rawn in tan let leh a. Tichuan a ding ta ni, Upa Laltinkhuma te inkawr a kawt zawl zau deuh hi a nia. Tichuan kan chhuk thla ta a, feet engzat vel nge kan inhlat ang aw, feet sawm, feet sawm pang 20 bawr vel a niang kan inhlat dan kha maw. Ka en ka thian kan inhmachhawn ta ka bulah han ka thianpa nih a inti sek a, a lian bawk si a bawng satliah ang a ni si lo va, a ki a hriam a lian bawk si, a inti sek a hian min en reng a ka thianpa Chhante bulah Chhante va kal phawt la engtin mah a tih loh che chuan ka rawn ka rawn kal ang ka ti chuan ka thianpa Chhante chuan ka duh bik aw zawng lo a ti chuanin Chu chu a har ka tih boruak a ni ta a ni. Tichuanin kan in en reng a, aw sele, ka kawm duh si che a, i sek lutuk a, ka ngam bawk si lo va, ka aa bik bawk si lo, ka nu but but miah lo, ka harh fim vek, kei awm pangngai fim takin ka awm. Tichuanin Pu Chawngkhup ang tak kha chuan Lalpa min dah la chu ka va ti ngam deuh tur ka ti. Chuanin chutah chuanin Rei tawk kan inhmachhawn hnu khan in pawh si lovin ral atang in englo ringawt khan a let chho ta bawng bulah chuan keini Pu Paletin hun chuan kan lut ta. Tichuan kan haw mai ang u ka ti. Kan chuanin be ta lo chuan chu sele leh bawng chu ramah tlaiah tla turin ramhnuai a kal leh ta. Tichuan kan haw ta kha tlai kan haw kha an khua kan pelh deuh kawngkawiah hian naute tap hi ka hre ta a ni bike a kan tlan lai hi. Kan hma Pathlana chuanga kan hnungah Chhante nen kan inphur a. Tichuan, kan tlan hi, E naute tap kawm chhakah kopang lamah hian naute tap ka ti a, ding teh chhan te ka ti ka ding kha, ka han en kha i i kel naute lo nia. A naute tap angin ka hria be kha niang ka ti a, kan tlan leh a. Chuanin nu pakhat hian ngatinge min hawsan Ngatinge in haw rawn let rawh u, rawn let rawh u tiin nu tap zawih zawih ri hi min chelhtu, min kotu hi ka hre ta a nih chu. Chutah chuan e chhante ding leh teh nu pakhatin min ko a tap nasa lutuk a ti a, ka han en chu chu naute nu a kelpui chu lo nia. E Lalpa hian ran hmangin min bia aniang, tawngtai phawt ang u ka ti. Tichuan Pathlana te nen chuanin tlangpui piah Saiha view naah kan kal a, kan tawngtai ta a ni. E, Pathlan let leh ang, Lalpan tih tur min pe a tih tur hre kim lovin kan haw niin ka hria, kan let leh ta a ni. Ran kel tap kha mihring tap, Pathianin min rawn biakna aw angin ka hre vek tawh. Chu chu entir nan Balaama kha i Sabengtung chungah chuanga Lalpa vantirhkoh hma a awm sia. Sabengtungin Lalpa vantirhkoh kha. A hmu thei si ang deuh khan, tiang ang deuh khan ran hmang khan Lalpan Balaama ka ni ka tihna lam ni lovin ran hmanga Pathian a inpawl a inpuan theihna sawi nan maw Bible ah pawh lo awm ve tho na kha. Tichuanin kan let leh ta a, zanah kan tawngtai tlangah bawk chuan tlanga kan haw hi ui panga hian min hau ta nih chu. Chhante te nen chuan tlang atang chuan kan chhuk thla kan tawngtai zo hi Mizo tawngin ka hre vek tawh. Ui kha mi panga hian min rawn hual a, chhante kha engtin mah an ti ve lo. Min hual a, boh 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 chu an ti. Mahse ka bengah chuan Mizo tawngin ka hria. Mi dawi zep pa, tih tur pawh ti ngam lo pa, mi dawi zep, i dawi zep zia hi in hre rawh, i zakem tih ang hian ui hian min hau luai luai mai nih chu. Ka zak lutuk a, chuanin I chhante khan kal mai mai teh u a ti a, ka hei kal dun kan nia chhante chuan an ti ve lo va, keimah lam kha min rawn ti vek a nih chu. Pathian hnenah hian ngaihdam ka dil a ni, ngaihdam ka dil a. Chutah chuan ngaihdam ka dil a zan kan riak a, zan kan riak kha Lalpa khawngaih takin rawn haw tir leh rawh tih tur a min tih ka ti ngam lo va, ka dawih zep a ni, min ngaidam rawh ka ti a. Tichuanin zan zing lam mah hianin kan la mut lai hian hei bawng chuanin dar an awrh ta, an kal a, a ri beng beng ang hian a rawn kal thla kha a rawn tir ral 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 mai ni. E chu enge enge ka ti a, ka tlan chhuak hi bawng ram a tla bawngpui hi a rawn haw lo nia. Tichuanin dar kha a rawn ri kha inchhunga kan awm lai hian warning bell, warning bell tih hian ka hria a ni, dar ri kha. Tichuanin kan riahna in kha chu bawng chuan dar ri a nghawng a awrh ri, ri chheng chheng pah chuan a kal hual ta a ni, kan awmna chu maw. Ka tlan chhuak nghal a, ka va kal a, e sele ai awh i ni maw ka ti a, bawng chu ka ngam deuh ta, bawng chu ka bet ta. A lo te deuh bawk tawh a. Aw, lo te deuh bawk tawh a, mihring hmu hrang a ni bawk a, engtin mah min ti ta lo va maw. Tichuanin Chutah chuan warning bell in ramah chhiatna a lo thleng dawn, warning bell in ralrinna dar a ni tih ang hian a rawn sawi nih chu. Tichuan Pathianin sele awmzia chu min han hrilh chho ta a ni. Tichuanin sele chu Pathian ropuina sele chalki ang a ni a ti a. Tichuanin bawng nen an tla za a, sele chu Pathian ropuina lanna leh a hnamte chhinchhiahna a ni. Tunah pawh Mizoramah tuna rawn tla leh mek a hmun thenkhatah chuan Tichuan Samlukhai ramah pawh sawn a hniak thar lam tak tak an hmu a, thu pawh an chhuah a, hmu chuan khawih lo tur tih te maw. Tiang khan Sele kha a rawn tla chhuak leh tlat mai ni ka tih lai khan. Tichuanin Sele kha bawng bulah a awm a, bawng chu Sele chuan bawng chu a rai a, ih a rai a fa a hring a, a fa hrin kha Sele piar a ni ta tla lo a ni. Sele kha hnam chhinchhiahna Pathian ropuina inpuan a ni, rama awm a ni. Rama awm kha a rawn tla a rawn tla, a unau a thiante bula awm lovin bawng ho bulah a rawn tla lut. Ka mi, ka hnam te hi in bo va, in tlatna atangin in bo va in kual in kual a, bawng India ramah in rawn tla lut a in bei a ni. Tih kha min rawn hrilhfiah ta a ni. Tichuanin, India ramah Sele kha Pathian ropuina, a mi Israel te chhinchhiahna a ni. Chu chu a tla a tla bawng ho kiangah a rawn awm. Bawng ei ang a rawn ei a, bawng chaw an pek apiang ang kha a ei ve, an tui in ang kha a in ve. Tichuan chutiang chiah chuan in hnam hi hnam bo in ni a. In tlatna ram atangin tih bovin in awm a, i ka mi Israel hnam bovin ni. In bo in bova in tla a, Tichuan India ramah in sal tang ta, in lut a ni. Hnam dangte zingah in intelh, min rawn ti ta a ni. Sele kha bawng te zingah intelh ang khan hnam dang zingah in intelh a ti. Chu chu Bible pawn a ziak a ni. Ephraim hnamte chu hnam dang zingah an intelh a ti. Tichuanin an intelh a, an tla lut ta, a tla ta a. Tichuan a han pawl a, hi tawng mawi lo ni lo sela, pawl ka ti hmiah hmiah a, min lo hrethiam ula. An han inpawl a, fa hringa a piar ta lo va ni. Tichuanin chuta min rawn hriattirnaah chuanin I he India lakata hei kan Hindu bjp a lo ni bawk nen bjp ka auna boruak zawng zawng nen in zawm vek mai ni chu. Tichuanin i hman kuma bawng kan talh thisenin an inthawi min tih te zawng zawng nen maw bawng boruak a lo ni a. Chutiang chuanin he in sal tanna Sele leh bawng an inpawl a, a fa chu a piar thei lo ang chiah khan. He in sal tana India laka ta hi in independent hma loh chu in hnam hi a piar chhuak thei lovang. A nihna takin a tho chhuak thei dawn lo a ni. Chuvang chuan in ram hi in sal tana laka ta hi ka hruai chhuak dawn cheu a ni. In hnam nihna dik takin ka dah chhuak ang che u. Sele khan fa a nei. Hnam dang laka inchih avangin sele piar a chhuak thei lo. India lak atanga kan ram a intawlh lutna ah hian. kan hnam nihna dik tak hi kaihthawhin a awm thei lo tih kha min rawn hrilh ta a. Tichuanin tichuanin tlangpui saw i lungzarh tum khawpa ram a nia. A ramah chuanin tlangpui khaw ho chu an cheng a ni. Chu mi awpna hnuai rama lut ho an ni. Chutiang chiah chuan mahse tlangpui chu khaw chhip a awm an ni. Mahse Sele a lo luh avangin tlangpui hming kha Sele khan a rawn ti lar deuh ta a nih chu. Chutiang ang chiah chuan in ram hi hnam tlem te, ram tlem te sal tang ni mah ula tlang chhip a khaw awm thu ruk thei a ni lo ang. Chuvang chuan in ram hi khawvelah hian ka tar chhuak a, in hnam hi ka kai tho leh dawn a ni. In sal tanna ta ka hruai chhuak leh dawn cheu a ni, tiin Sele hmang chuan Lalpan hi rawn hrilh ta a ni. Kha Sele boruak hi interview na vawi khat mah ka la sawi lo. A nih chu. Aw. A ngaihnawm bawk. Han sawi chhunzawm zel teh. Tichuan, tichuanin chutah chuan Sele chungchang chu min rawn hrilh ta. Kan ram hi chuta tang chuan Pathian hnam thlan Israel Pathian hnam thlan bo ta tho leh tur kan ni. India laka tang hian Lalpan min la chhuak dawn a ni tih hi Pathian hming ka sawi duh a ni. Tichuanin, tichuanin a dawt leiah chuan kha kha Pathianin tih tura min pek har ka tih, ka tih hlawh sele, sele tak hmai chhana ka chul a ka biak ngam loh, kha kha ka tih ngam loh te zingah a awm a. A dang i sawi luh hma lawkin i khalai khan zawhna remchang khi kan kalsan chuan a nge kan i a fuh lo palh takin i Mizoram khi tiraw min hruai chhuak dawn ta khatah khanin Mizo Mizo angin nge kan chhuah dawn Israel hnam angin nge tundin kan nihna tur lai kha khalai kha Pathian a hriat tir che em Israel na in Lalpan min ko dawn Mizo nihna i ni lovin aw Israel nihna in Lalpan min kai tho dawn chu pawh chu sawi belh zel kha a rem em aw an sawi tawp te khalai kha a nia a danga kan pakai chu sawi a har dawn a aw chu i ka sermon ah hian ka sawi thin a ni. Thla i thla do kungah chawnpui a par daih mai a ni. A kung chu thla do a nia, mahse a par chu chawnpui a ni daih. Thla do par tih ve mai awm. A tia chawnpui par an tih daih. Chuvang chuan kan hnam original tak hi Mizo kan nihna hming pawh hi hmanni chauh a la ni. Mizo kan nih hmain Lusei an ti thin. Tichuanin i British magazine ah phei chuan Luze an ti. Chutah chuanin i Luze tih phei chu hnam sawm leh hnam hnih tihna daih kha lo ni daih mai ni. Tichuanin hun a rawn kal chho va, kan origin tak tak, kan original tak tak kha i mi ten an chhui chhuak mai mai theih tawh lo. I upa si zai ange tunge sawi ka hre lo va, i chin lung chhuak te kan ti a, lung lung atangin kan chhuak te an ti a, lungah khan khawi atangin kan luh tih lai kha tuman an chhui thleng pha lo an ti. Pukah kan lo awm a nih pawhin puka kan awm dana kha a awm ngei ngei dawn. Chutiang ang deuh chuanin chu chu enge a history chhuina ni ta sela khang tisa thil chhuina kha chu ka sawi vak lo vang. Ka dawn dan leh Pathian min hriattir dan kha a ori berin ka hria keimah chuan maw. Tichuanin aw khatlai a pawimawh vel ka hria. Tichuanin tichuanin khami i Kan parna chu kan origin chu Israel a nia, mahse Mizo ten kan par a, Lai ten kan par a, Mara ten Kuki ten kan par a, Chinmi ten kan par. Tichuanin Chinmi tih te pawh khi a origin a ni miah lo va nia. Tichuanin kan parna kha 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 ni mahse thla do thla do kung a origin chu Israel a ni Israel kungah kan hnam Mizo ang ten kan par mai mai chuvang chuan khang kan parna zawng zawng kha chu a par a ṭil a a darh ṭhin mahse a kung erawh chu a darh ve thei tawh lo va a kung atangin a par a ṭil darh ve thiang tawh lo chuvang chuan vawiin ni ah hian chu a kung Israel hnam kan nihna original tak tak hmang khan Lalpan min kaihthawh kha a tum a ni. I Manipur ah kan han kal a, Burma ah pawh kan han kal a, rawngbâwl turin min rawn sawm thin a, Baptist biakin ah crusade kan nei ni Burma ah pawh. Chuta zawng zawng ah pawh ka sawi chu Mizo a thenin nih an lo duh a, a thenin Kuki nih an lo duh a, a thenin Zomi nih ten khami an pa theuh khan hei CDF camp ah te pawh min sawm avangin kan kal bawk a, tichuanin Khang zawng zawngah khan boruak kha a rawn chhuak ta anih chu. Khami nihna theuh kha chuan tumah hi kan inlungrual thei lo. Vawiin chumi ah chuan tumah kan inlungrual theih loh avangin Lalpan kan hnam nihna min khawih a, a kung dik tak zawk min kaih thaw tum a ni tih kha kan sawi tel duh anih chu. A van tha em. Khalai kha hei Mizo hnam hi a bo dawn han tih te, a bo lo ang han tih ang chi te. Tin, tam tak Mizoramah phei chuan a tam zawk Mizo inti zingah hian i Mizo nih anga din chhuah tum hi kan tam em em mai a. Chu chu kan hnam unau kan thenkhat ten an lo duh bik bawk si lo a. Chuvang chuanin i he kan ram lo din chhuah lehna tur atan chuan Israel hnam beram bo Ephraim nihna in kan ding chhuak tawh dawn tihna a lo ni ta a nih chu tiraw? Khalai kha chu fiah mai a ngai ang hmiang. Aw. Tichuanin nachina kan sawi laia kha khan han lut leh ta ila. Pathian ti tura a tih tawh i lo tih tawh te. Tin, khalai khan entir nan hei nang phei chu a thupuang ang chi te ni kal ta a. Chulai chuanin a lo kal tawh i puan lo kal tawh te kha han sawi chhunzawm leh phawt ila chumi zawhah i i puan tawh zingah lo la thleng tur te kan sawi chhunzawm dawn nia. Aw, tichuan ti mai ang. Aw. I ka puan Lalpana min tih tir tawh. I nia nichina i Pathianin kan sawi leh lawk ang a, i sele a har ka sawi a kha kha Lalpana min tih tir ka tih loh te zinga mi ang ni ta sela. Tichuan a pakhat leh ah chuanin har ka tih chu I hren pereng kaih a, mawng zep a, sazu khuh a, khawlai mawng lang a kal kha har ka ti a, mahse chu Lalpan min tih hlawhtlin pui a. Tichuanin a pakhat leh a zawng zawng chu sawi sen lo a nih kha tuna sawi ang deuh khan i Lalpana min au tir hlawhtling Lalpana a lo a lo thleng dik tawh. I kha tun mahni lawka kan au ni kum lawka kan au niin ka hria India ramah bjp a lo lel ang a, I a lo la leh dawn a ni. Prime Minister Modi a lo la leh dawn tih te kha a lang nghal chiang bawk a ka ti a, kha kha te pawh a thleng dih a, an hmu vek hlawmin ka ring a. Tichuanin i tichuanin khami ka zuk au naah khanin i ka zuk au Lalpana min zuk au tirna ah khan i ram thenawm atangin hmelma an lo lang ang a, an rawn do dawn che tih min au tir a tel a ni. Chuvang chuan tunlai hi Pakistan an rawn lang hi min buantu ah hian tunlai hi a tang a, i A au zel hi ka duh a ni. A chhan chu min au tirna point hrang hrangah khan he thil hi a thleng a, a lo thleng dik a kan ram hian kawng zawh tur a nei a ni. Chu chu a kawng zawh tur danga chu a la rawn thleng lo ni nghal bawk se la. Tichuanin, tichuanin i kha kha a lo thleng dik a, tichuanin Pu Hawla thutthleng vawk che tih te, Pu Zorama pawn dum bah tih te chu a lar tawh a, kha chu engpawh lo ni ta se a hlawhtling a. Tichuanin Chumi hma ka sawi leh lan zep zuai duh a chu a a thlen vek hnu hian a sawi thin a min tia. A thlen hma vekin heng zawng zawngin Lalpan min tih tir a, min hriatpuitu an awm thin. I kan kal hei Manipur-a Manipur buai tur thu leh KNF ho lo inbuatsaih rawh u tih te pawh kan han sawi a an bulah buai hma daihin Mahse, a rawn thlen hnuah interview na thenkhatah an han sawi a, comment na ah thlen a thlen hnu vel e puan te an ti a. Thlen hma daih khan Lalpan min tih tir a, i min kalpuitu ten awm a, duh leh khang ho te pawh an zawt thei a, i kha kha lo hria se la ti kha ka zep tel zawk duh a. Tichuanin khang te a thlen dik a, Manipur buai te, tichuan Burma buai tur pawh kha Lalpan i min han hriat tir a, Tichuan Burma buai hma khanin Thaltlangah leh Halkha te kan han kal a rawng kan han bawl a, ih nupa ri kan ina awm thin hian min hruai a, kha pawh khan a hre vek, an duh chuan chu pawh chu an zawt thei ang. Tichuanin Burma ah hianin ih arsi a lo la lang a tih chungchang atangin tichuan mahse buaina a lo chhuak ang tiin min pe a, Aung San Suu Kyi te kha an chhinchhiah ang arsi nia chuan buaina a lo thleng ta a, thisen a luan tur thu min han au tir a, Buddhist puithiam te pawh ka biak phah a, Global Rawn Chin Media tih Facebook page ah hian ka post a, hetiang thusawi hi kan ngai pawimawh lo tih ten an rawn comment a maw, an inthlan hma khan tichuanin buaina a lo thleng khang te pawh kha lo thleng dik Lalpana a thu a nia, ka au vang thleng dik a ni lova, Lalpa thu ni vang thleng dik zawk a ni tih te kan sawi tel duh a. Tichuanin thil hrang hrang sawi tur a tam khawp a, mahse khang kha a tlangpui ni ta sela, i a mimal te leh a veng chhung thil ang te pawh ni se thil hrang hrang chu thu hran ni tawh sela, ram boruakin sawi ta ila tih te kan sawi tel duh a. Tichuan Serchhip favah kenga kan ram chhia tur thu Min au tir lai tan tirh ber kha kan inphum tan tirh lai vel kha min au tir khanin tun hnai thil ania kan zep zawk duh a, i Serchhip ah khanin thlen in tur pakhat mah ka nei lova, ka hre lova, kan hre lova tichuan i Pathianin ka tum chawp dawn chu tia Serchhip ah zanah kan thleng a, i IOC biakin Presbyterian biakinah kan lut tawp a, kan tawngtai a, chutah chuanin Serchhip a IOC a mi U Sawma hian biak inah hian an rawn kal a, E, thlen in tur ni lo chuan kan inah lo thleng mai ru an ti a. Chu chu an inah kan thleng ta, tute nge tumi te kha kan hre chuang lo. Chumi lai chuanin Pathian mi chhungkua, Pathian za em em tu an ni. Ka tawngtai a, chutah chuan Lalpan Presbyterian upa la ni dawn a ti a. Kum 11 vel a tling tawh a, tun October thlain upa an nem nghet dawn a. Chu chu a lo thlen dik thu mahni ah min hrilh a, kei chuan ka tawngtai kha ka lo hre tawh lo va, min lo hrilh zawk a anmahni khan kha kha ka sawi lang tel ve duh anih chu, eng nge thleng dik tawh tih neuh neuh kha a tam tawh a, kha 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 mahni a ka hriat te ka sawi lang ve duh tel bawk hrim hrim a. Tichuanin la thleng hlawhtling lo ti mai ang angah chuanin Kan ram i chhiatna lo thleng nasa tur, thihna tam tur, ruang pawh inphum hman loh tih te, tichuan independent tih te pawh hi nia nga i khang hrang hrang kha la thleng lo chu a ni. A nih chu. Nia, khalaiah khanin hei tam tak hi chu social media a darh nasa a, mnf tlak tur thu ang chi te pawh, bawm zawn chungchang te pawh maw khang te, tin flag han hal han tih te pawh kha ni vek ang chu. Khang kha chu sawi nawn ngai lo turin ram kan hre sa a, khalaiah khan kan A hriat loh lutuk si loh, mahse thleng dik, i lo sawi thlen dik zia miten an lo hriat theihna tur atan tiin kan zawt deuh kher che a nih kha, khalai kha maw tih kha kan sawi nawn.